min ngai thatu te amasa in chibai le vek ule ka video te min lo like saka ka channel min la subscribe lo de chon min lo subscribe sak theu turin kan ngen masale chewni ti chuan tun tuma chuan Nikki Cruz bung som pathum na kan ngai thang hele khabu mizo tanga let ling tu hi Reverend Lalram Liana Pachuaw ania Synod Literature and Publication Board in anti chu ani alet ling tu Reverend Lalram Liana Pachuaw le a copyright nei tu Synod Literature and Publication Board tin chairman phalsaka wangin anchunga kalom em ani episode massa bungsom panina a khan Nikki Cruz Bible Zerna Skula akal chungchang kha kan ngai thla a tuntuma chuan bungsom pathumna kan ngai thave thungang bungsom pathumna vantir ko kalngam lo na niron in her chuak zel te chu lomna le hne na ni alonita danglam na ka shiat masak ber chu kanung changa ania boina siam ching kha kanile ngai talo tongtai la in thatakin kadinga shwai tu rualin kalo tongtai ve a chet dan chapo aya midangte ngai sakin abik takin kama anula mit dum moi tak mai chu ka ngai sak zia kalantir theita ni aming chu Gloria I ani ti ka she chuaka kapol puiten hena testimony ka soitum chuan miron pana zaom takhian mi han chibaya Nikki pathianin mal som chero se itan kalo tongtai thina sin aron ti ta a ka bopil mak theina turin alo tongtai mai thei ti ngai dan kalo nei mana ma se ka pian tharawang chuan alom tak zet ti ka sheta a zanthima RC ade sep angmaya amit meng moi le nung ser maite anui mel te chuan atilang tlatani chumi kum chung chuan voi tam tak kanin khom duna midang zinga telni ma ila thil tam tak ama atangin ka zera Arizona apiang ania apa Italy mi anu Mexican ania California hian an lo pe mani chuti lai chuan kum ngami ania anu le paten Oakland Zudor an siam thina high school kalkum top lama apiang thara Bible school lu atumta a an pastor Reverend Sixto Sanchez an Bible zerna mun chu lekha ador turin alo rona annen an lo pom hnu chuan chumi thal lai chuan alo lut ve ta alo ni a school kum alo top don nai chuan Gloria I chuan chungrela shiom ti deuh anei ni in ka sia a school dan chu achunga po atlave lo thei silova kum to pa chuan kum khat dang kal le chu atlinarin to lo thule alo kir le to lo tur thu min shila poikati khop maya lekha mi han thon ture ro chuan ka intiam tir shama sumini pui chung chu Los Angeles a ka oma chian chen khaten chen na tur min pe ni ma se Gloria chu ka ngai tak zeta school kan han tan le chuan a lekha in min lo ngak ran mai chu kalom kher mai athutia ma hlenani skula chua san chan temi shil nial nuala Nikki kathil ton hi nangin iton nen chuan in anglo takani kanule ka pa in Zudor hong ma se ke chu nun tha borwa ka seilian kani a kalopian thar khan afir fiak zongin kanuna kala khovel thil le ti dan reng hi entona ti ve chu swal ani ti a zertir kania ka incheina thil zong ka da bo veka tuichen korpo ka hadu lova lunghlulam reng ka inbel lo engkim mai kha ani lo lam hi ani vek maya chuta school kan luta azwa zo pui violent lo alo ni le a ka ke chelo chau ani tamaya heng hi shil che ka du thin na a omfal dun na hun kan nei thengai silova min shia thiam ka be se ya tin min lo tong trai pui zel don nia ma se school chu ka lo lut le to lovang ti in akum ni na chu aral chak duak khop mai ka lo thiam thei ve tel tela zirlai dang ten min lom sot em boka kholaya thu soina hun le kanbul hnai biak in khoma te testimony soina hun voi enge mozat ka changboka April thla a chuan David Wilkerson le kha ka hmuwa Pennsylvania ala omrenga ma se chu mini puilai chuan New York area ka Brooklyn a miswal Paul housing rongbol turin mindua Fulton le Gates in Kara Clinton Avenue in lo ho atum thule Thurman Faison le
Luis Delgado ten min thok puyanin huam thu te asoya sumphei chu an nga tok lo na a chenna in min pek ba ka kar khata dollar sari theu min pek tur thu te asoya chumi zan chuan din office a kalin David chu kawa phone a reitok tak arigral ral nu chuan tho phang o zet hian ron chang ta a hey Davy Nikki akania zanria in eito em kan ti a Nikki enghun nge ni om ngai dani nei theim aron ti a don lom ni zandar som katia Nikki anti chu a o pa ngai zan lo dewa California chuan zandar som ani mai theye helaya ero chuan jingdar khatari to a gwenin en hian dar kar ni kan mu hil to a hei naute po iti har to ania aron ti a ma se David thulom omshil cheka dualom kan ti pa chuan naute che that ri hi ka she theya jingpo ngak zolo khopa thu tha chu engthunge ni tangai le ni ki aron ti a ngak theye Devi tunni puya hian New York a nangma tho pui turin kalo hodon pathianin local turamin du thumin shilani kati a avaro pui ve ni ki aro pui tak zet ka phur kher mai gwani po chuti bok naute nen thlona ticket karon thon don chenia mang thale atita a New York ka kirle dan tur rom han rengin katlai war ta chaka ka ho ko nga chuan kalo dang lam tak zia te chu ka in muar wara ka hun pum mai hi alo nung thar ta ni omani New York ka thlona chum mun Idlewild Airport anti a kan han chum chan lai te chuan hel hol wangin kalung chu a phuduk dup maya Kolkil zone lama chuan Empire State Building thim muk mai le Brooklyn Bridge te ka zuk muwa mail zatam biala in phar duai mai khopui chu chuti to ka zaw le lian ani kalola shengai lo kan hnuaya mi pui makta duai tam tak sualna le beidon na khuratang mek te lainat na le mangai na in ka thinlung chu aluang liama khopui kan han hel kwal lai te chuan kamit tuya parol cheu maya kalunga ya ka hlim boxi ka zam hleya ka hel hol boxi a in kalo thleng ta der mai David an min lo hmuwa ka kan han in pom chuta kan chap dun ta homa min kai kwa chungin akar omna lam min pan puya athil ti tum thar te chu phur fe asoin aphul hlut maya tlerol housing arong boldan tur alo ro man lok te asoya kalo ngai thak kara ma se engine mo min ti om nuam lo deuh nia asia da wangin mizot tangi nge a ke chuan Devi Israel chanchin shiati neem khuya nge om adamem ti in ka zot ta a David a chuan poiti mel takaron dak chuak chung hian Nikki thil hi du ang vek ani theilo ani hi ka lekha akhan karon soi vek lem lova iril ruati hnualang ti ka hlau wangani tuna chuan shil to cheila kan tong trai dun thei to ang chu atia chum huna motor da na a chuan dingin kar chung lum zeta chuan kan thu a Israel chanchin chumin shil ta a Israel chu tan ina ommek Nikki skulilu nu nikum December thla khan twal tha na a enroll ve ni chuta chang chuan tan ina ala om tarenga ni atia kamar phute chu alo rang ta sau hian ka sia a ka kuta thana lo bol tuk tuka Devi min han shel vekte ka shedu ania katia achung thu an rel fel veka Elmira tan ina anda nuwa kalo sheve chawa New York a anu muturin ka han kala chap zoi zoi chungin Israelan Krista apom nuwa anun lo dang lam tak ziate ma se alung ni lo ta ka chang khan anun hluya an pola akirle ta ni ti min lo shela atia engtia lung oilo na nge kaloti a ishelovamo atia mi in min ve chungchanga khanem ni min vit tu kha thung rul ve atum thu khamin shila katia nilo chu aya thuk zok chu ani anuin min shil dan chuan khadam doi ina I chhuani khan pudel gado kha an ina localin arwala Elmira a atu ka kalve turin ron soma min ron muturin ani kha Israel chuan phur takina kalve tur thu lo soya ti chuan anu chu jingdar liya athova akai thova athom hnote anod veka a suitcase a rem sak thlapa ti chuan Flatbush Avenue lama kalin daruk atanga dar kwa thlengin alo ngak ta a engtinemo alo mulo hlo mai chewa a hole taringuta a suitcase chu chhuata pai chuaya anu chu Christian ho reng an lorin tlak lo zia ashila chumi zan chon mi swal pola khana kirle ta ni atita a David lam kan hoi chu kamit tuya parol chek maya
kan zong na sa sin mun tin maya kan zong alom la zon zel ri po ka du lain pudel gado khan kalahun atitlat sia o David hansha ila chu o han zong la devin la zong rei le hlekila chuan skula kan lut dun nge yang mole katia David a chuan han ha chiao that pa hiana soizom le a chutia mi sol pola akir le nu chuan ama le midang pali in naupang South Street Angel sami an kapa amuna athi ngala Israel chu twal thata pu in nungchang siam thatna tan ina kumnga tang tura rel sakani a tuna po ala tang ani chu atia kan han ngoi wanga chuta David chu awa mutto ti le ale kha talam mutto ti te kan zota le kha chu ka thona ma se aron chang le theilawani oma ama chung te tak tak chawa thon theya chu po chu tan in pastor kal tlangin ani angaya chumini pui chung zong chuan ka tong trai sak thina atopa phe chuan ama kan tur ringotin Elmira a chuan ka zinta a Comstocka na thona muna an lo son don chi a reilo deuh chau mumin phalsaka adam zel chu ka be seya ma se kumthum zet ta na la ma ba ka ni ati a reife chungoi rengin kan han thule a chuta Israel tan tong chaila a tha ang ka ti a David chu akhal na kwal bo in ring takina tong chaya ke chu achhuata ka ching thi a thutna a ka kiu ngatin ka tong chai ve thunga chumi hmuna chuan minute som panga zet tur kan tong chaya kan han top chu David a chuan Israel ta na kan ti thei chun chu tuna tan chuan kan ti ta niki ma se ama ang hi khopuya henan khat thlata Iswa Krista tan kan la chan chuak thei ani chun ha thok tur chuan I in pem atita a ikalang miang katia ma se Israel ka chan chua thei ma chuan ka na chu ka thok zo ngai don lo ti ka sia a David a chuan kar chu a han tinunga New York khopui konglun tak maya chuan kan tol chuak ve ta a Iswa tan ka al hi ani ngot to a naktuk hian ka pol hlui te khatlo a Iswa chanchen shil ka du ani katia David a chu le lama a thleya kongpui pensana engsen lo enga chuan anti din pa chuan mi han mela niki nang ni ila chu ka man mo wak lawang I om lo hlan khan thil tam tak a thleng mana Christian ilo ni lai kha ila sia em an that lo chau che ani kha nang ni ila chu ka fim khur hleang tuna tak hi chuan mau ho ne na in beng bera kher lo po in ti turatam em ani vantir ko te po in an chi khai muna chuan mi a te chawania kal chin ni atia eng sen chu atopa kan tlan le ta a bas in le pel tirin kan tlan kwal papa Devi mi a po chu kani mai theye ma se tuna chuan Iswa ta na mi a kani a ka kianga kalin min veng zel don ani mau horam chunga chuan vantir ko te an kal ngam lo ani theye ke ye ro chu Iswa nen kan kal don ani kati a Clinton Avenue kan lu lai chuan David chu anui saka abu ngata in pakhat bula ati din lai chuan niki ama chu imashwa yani ke ni lovin ashil che ang chu ti maila nena chu ichang nge yang titele terminale Luisa movela athange atita a atuk chu niro puyani zankhwa akatong trai nuwa ka sut ha in ngong or kasuya kasawun kom Bible thar ka zakje a Fort Green lam ka panchan ta a mau ho muturin ka thok chuak ta ani khopui chu alo la dang lam te chiam lo in hlui chen khat chu an lo chiatin an lo sa thanwala adang chu kum ni kalta aka chua san lai ang diak kha alani ke ro chu ka dang lam ta kalo thawin kalute ka met to a chung zong ai chuan chung lama ka dang lam nikia thar kalo ni ta Washington Park ka kaltlang lai te chuan kalung phu chu a in thum ron tlut to maya mau ho chu ka zung nge ya le lama chuan engtin chuan ka han chi bai hlom don ni mo min mu huna eng tak soyang mo ti lam chuan min ti om nuam lo dewa engtin nge ka in mel sha ti rang ka zam haulawa ma se pathian ro puina tura ka che theinan fin na le rem shiat na ka ma mo chawani lenwa na mun park atanga kan chua chia chuan in pakhat bang nge nga mau rual khat lo om hi ka wa muta a Davidan vantir ko te kal ngam lo na a chuan mi a te chawania kal chin ati te kha ka she chuak wara ma se tharau thiang him chan puina dilin ka tong trai mula chung ho chu ka panta a tleirol som le pathum vel tur hi an lo oma Willie Cortez chu kan shengal thei maya anunga ka va beng thaka
hey Willie boya kavatia aron in hera mi han mel chiama niki akani hi mithiang lim tu emoni omini atia khai boya California tangin kalau thleng chi ani hun tha ka tonga Christian kaloni ta a school te kaluta katia kadara mi chama min han kwai her choi choya karwang am le ka thom no te chu an en china niki ka oi theilo ka ringam lo ati hluta chuta midang phok fe a lo meng te lam chu hoin hey nang ni ho kha in lukhum phok fat ro hey hi nikia kan president ni china ni he mero thap zet maya ni china mau ho hi ama awangin kan ming thang na sa ania a aro rum ber ringot maya ni atia an lukhum chu an phok sapa wili korte sabak chu shiat ka nei lo no pangjok tak an ni hloma ma se ka chanchin an lo she to cheu hloma an local naya kutpar chuak chungin minron bor ta laia wili chu ka kai ko a kan nui saka wili tite paklama song kalila in kom lokang kati a midang chu kalsanin Washington Park a chuan kan lut ta a wili chu kep kor iptezen chat chungin zoite te in kabula akal chata wili Christian kanuna thilati hi shil che ka du ani katita a ka tonglai zong chuan wili chu dak chuak mi alovina kal zela kumhni kalta a kan pol ka ngaina ziatile ka thinlung Krista kalo pek tak dan te ka shila pathianin thalera ta min shwai chuaka tuna kani ang hi min thlen tak dan te ka shila wili chuan min lo pot chata a o chu a khur dewa hey niki tobri te ka omiti nuam love thui soilai khan ka om lama hian engemo athlengani engin emo lo ti dang lam ta chi ani hi niki a chin kha ini ta hau lo mai min ti zam de utlat atia wili iti dike engin emo min ti dang lam to a Krista thi sen chuan min ti dang lamin min tleng fai ta ni launa ka nei to lova huat na ka nei ta heklo tuna chuan ka hmangai ta zo ka ni nangpo wili ka hmangai che a isona hmangai bok che ti hi shil che ka du ani ka ti a thuthleng sei omna kan va thlen chuan wili chu thuturin kan zai zira achu a mi han en chho ha a niki pathian thu chu min han shil zelte atia tuna zet chuan ka chian te hena Krista chanchin soya tul zia chu ka sha chiang tak her mai a mela chuan kho harna te launa te ka hmu a kumhni kalta a kanina ang chia kha ani mai ma se tuna chuan tlan chuana kong kalo shil thei ta ni abula chuan ka thu a ka bible ka kewa ziak sena kalo chin chia thlap chu ka keu chuaka bible in mishing swalna chungchang soi chu thanem ngai takin ka chiar chuaka swalman chu thina ani si a ti ka chiar lai chuan lau mel putak hian mi han ena azuang thowa niki engiti nange mi swal ka ni a pathianin ka swala wanga menti hlum don si chuan engtin nge ka ti ta kang enge motal chu kan ti turani enge ka ti tur ati ta hlut maya wili thute o kala soizo lawania adang kan shil zelang che pathian chuan a hmangai che sin shemhuna I kala du lo a hmangai em che awangin iswal man tlak nan afa panei chun aron tirani ti chuan wili ama chu ipoma a hnena in puan chuan alo chandam don che ani kati a wili chu mang ang takina thutnoka kan ena amit tuelo nam chan tamaya kamit ka khap nana ka chong chai ta a dan rual lovin kamit tui chu alo luang chuak zunga ka han men chuan wili po chu alo tap ve boka wili sim omzia isha em katia alu alo thinga a omzia chu danglam ani in her ani wili poiti lem lo chuan thil pakhat ti turin ka du che a tlom thlak po iti mai the ma se ka tong trai sak don che a I ching chi theyang em katia wili chuan engtin nge ngayang ti reng ka shelo kan bul maya chuan mi anin su zut rengania ma se wili chu buk ngau pa in tim hau lovin konga chuan a ching chi tamaya mi han en chawa niki pathianin ati danglam thei phot che chuan min ti danglam ve thei nge yang min tong trai sak ro le ati ta a alu chunga kut ngatin ka tong trai ta a atak sa han sai hlok le a tap fap chu ka she theya a tong trai ve ta a kan pani chuan ring zetin kan tong trai ta ni mitui kara chuan ka awa lalpa wili hi han dik ro le ka chian wili hi han khoite chandamang che inena midang te shwai tu lo ni ro se kati a wili po chu ring takina tong taya isu
isu min puiro ti in tap chungin awa chunnulam zong chu parka chuan kan tum tlata a Willie chu atuk zana ka ina midangte ron hruai ve tiam chungin a hota a akal liam tur chu ka enzui wanga nunglama tangpo ina lo dang lamta ti a hriat theitlat Willie Cortez anuna chuan keima kaltlangin luang luta omani chumi zan chuan Clinton Avenue kal kirle ni po in ka in shalo pathian fakin mit khap kar tin mai chu kang delin ka in sha a Puerto Rico kan kota sava anga thlo tuma katlana kaban ti thla anga kazap chin te kha ka sherang maya zan ina chuan kalu ka kantira ka han thoka ka atopa chuan choi kan kalonita chumini pui chung zong chu kholaya thu soinan le mi malkom nan ka mangzowa dilai ni jingda rukatanga ningani jingda rukleng hian chonghein ka omchina chutia chongheya ka tong tai chuan kanuna lo thleng a omchina Gloria ipo khale kha ka thon china tlai khon no dewa phei chuan mi han thon let nuam ti ni om takin ale kha te chu a chian thale kha viau china kum local meka a inra mandan chu ala chiang lova atan ka tong taina sa hle chin skula ka lule ma kar ni ala omlai chon David a tho pui Christian sumdong pakhat hi aron chol luta ka na tho awanga lom man enge mozat min pek atum thule skul lu ma Puerto Rico kanule pa te tlo tura ka thlona manatan ni se anti thumin shila kalo nga hlel em chin ngei mai chu San Juan tummun chu tho tan ni chunulama ka thlenga Los Pedras thlengin basa ka chuang le a basa tanga ka chuka khopui kal tlanga ka kong lo shiat belchin takmai tlang chipa invarvu mai pana lon chho kan tan meu chuan unaw mel hai aloni to a karil rule thinlunga chuan thilkal to zatam tak ka she chuak wai maya tu emo hi nikia ani ring mai niki cruise ani tia au chunga ka ma atlan chho kanule pan hena ka ho thu shel turat lan hi ka han mu a reilo te ya chon kongka aronin hong ruka kanaute pali chu an lo tlan thata chak chaka kumnga zet ka mu to lo hlomna in kanaute an ni ti ero chu ka she thei maya an hnunga chon pon fen leng duai chungin kanu lo tlan ve a ka suitcase ka ngat loka ka tlan chho ve ta a lim che teng tum chungin mit tuinen kanin kwa chu ka kanaute chuan min bor chak chaka min han keu thluwa kan han in chai le ria kanu chuan chingchi in min kwa a min fop mol mai boka ka han ding chua ka kan in beng fai thuaka kanaute pahni chu ka suitcase la turin an lo zutlan thla a in lam an pan puita a ka han hoi chho chu ka pa ruang am lian puile chak tak mai chu khong fashana ding hian alo hoi thlawang maya zoite in ka pan ta cheta milo thli renga ache ei lo ka tlanta a ani po muang changin alo chuka atopa phe chon alo tlan ve ta nge a akut shol pui mai chuan mi han choi ka nga a oma mi pom beta savate welcome kan lo lo ma che atia Frank khan kanule pa te chu ka pian thar thule California a skula kalu thule kha in alo shel to a Christian kani tak thu alo thang to boka chumi zan chuan Los Pedras a ko shan mi thanem tok tak chu an lo leng hloma midang po in local ve an du na a doi thiam in a local chu an hlau thu te min shila ka pa chuan mi thi te po betheya an rina wangin in bul hnaya po an local ngam lova chuti po in indanga in khom buat saya thu soi tur le ka testimony soi turin min du a karem ti thu le kan ina nge ni se ka ti thu ka shila an han in en shaka an shwai tu deuh ber chuan ma se ni ki kan mi te tam tak hian ram huayan hlau si a ipa po hi an hlau sin atia ke chuan ke ma nge in engkim kalo ngai tu ang naktu zana chuan kan ina nge hian in khom na ro pui tak kan ne yang ti ka shila an huwa ka pa in ka thil ro mana han shiat chuan alo du lo na samaya ka phal te lo mai he ina hian Christian in khom a om tur ani lowang katna hi anti kholo ve kanga sin Christian in khom kan bua sai chuan midang an local du to lowanga ka cheve kanga sin ka khaptlat ani ati tatlat maya kanu chona lo hnial ve thunga ifapa pathian in ati danglam dan te hi i mulom ne enge mo chu a om ni turani
I mun hun ber lai kha chuan ramsa ang mai ani khamo tuna ero chuan thusil tu Christian pastor alo ni ta khi in khom na chu kan bua sayanga nang po itel turani alo ti ve ta tlata kanu hian ka pa hi anhial zen zen lawa anhial ve ke ro chuan ahne zia thunga tun tumpo ahne tlat azan le a chuan kan in su khwa atanga ko shan hole kho then oma tanga thusil tu enge mozat localin an khat ta mur maya malama dinga testimony kan soi chu alum em maya diabulan miman nge ziale athil ti theina laka Krista thil ti theina in mi chan chu adan chu kim chang takin ka soya kanuna thil thleng chi sang sang ka soila chuan a then an lo awa a thenin kudan benga min lo phur pui hle thina in khom top lama chuan an lu kai kun turin ka tia chuta an chandam tu atana Krista pum tu apiang te chu lo chua ka thing the turin ka ngen le a mai mi chingin ngoi rengin ka tong tai ta a hanri deuh hak hi a oma then khat chu an local chuak ti ka she theya ka ma a an han ching thi chu an tabri hi ka she theya van lam hoin ka mai mi chinga ka thu soina lama ka pumin ka than hu zui to maya ma se pathianin na thok ti ka sia a ka tong tai zui zela chuta ka ma anu pakhat chu a tong tai ve ta a o kan sia chu harin harsa ti takin lombok si in kan menga chuata chon kanu chu apon fena a mai phum tlat chungin kanaute pahni nen an lo ching thi a chuata chon ka sop thlave ta ngala ata fap lai chuan ka zuk kai ko a o niki ka fapa keipo in karing ve ta e kanuna ho tu ni turin ka du e diabola le tharau swal ho hi kaning to tak zeta he I so hi ka chandam tu atan ka du ta atia chuta atong tai ve ta a tum khat laya ka pindan le in hnuaya min tom tir tu o ngei mai huat na men lovin ka huwa che tia min autir tuar tu o ngei mai khan tu na chandam tura pathian a au thom kalo shetani ngaidam dila atong trai lai te chuan kalo in sut hlopa lalpa du tak khongai takin ka fapa kalo ti thlona wangin min ngai da mangche ina ta ka hno chu awangin min ngai da mangche ka swal na le kalorin lo na che awangin min ngai da mangche karing ta e tuna chuan kaloring ta che a lalpa min chanda mangche atia ka phar chuaka kanaute pahni ate zo kumsom le panga alian zo kumsom le paruk te chu ka ko a chhuata chuan tong trai le pathian fakin kanin kwa khom ta a chuta ka tho chuaka mi pui chu ka han ena mi tam tak an local belin an ching thia an tong traya an chap boka pakhat te in an luwa kut ngatin ka tong trai zela atopa chuan ka dinga in chung hnung lam chu ka han ena ta chuan ka pa chu bang hengin alo ding lu maya reife chu mit le mita tak in enin kan ding wanga a khabe chu a sai deuh dar dara amit tuya tling kang maya ma se a in her maka a chuak ta a kapa chuan alanga pawinarin na apuang ngai haulova ma se chu mi tuma tang chuan anun chu mu thein alo nem ta ema chumi zana tang chuan kan ina tharau bia a in khom a omle to ngai heklo ni hnuwa New York ka kirle a hnu chawkara chuan kanu le kanaute pahni chu pastor pakhatin baptisma alo chantir taboka California aka school kumtop ber lut tura New York ka chwa san hun chu kar khatpo ani to lova ka chwa ma zana chuan Iglesia de Dios 1:316 biak ina thalai in khom puilian tham tak maya oma mau ho an tel ve theinan thei top kan chua an president thar Stephen chuan kanin chiana ka in khom phot chuan an vaya an ron tel ve tur thu min shil boka biak in hul hliapa chan hun ma chuan kalodinga kumhni kalta a min ka ana silai muden kuak pahni te chu kalo thlir vel lai chuan mau ho pu an lo thleng ve ta a somriat le panga zet tur hi an lo langa biak in te takte chu atok ta lo hle mai an lo lu mek lai chuan kalo awa he nangni ho kha he hi pathian in ani hi in lukhum te kha phok ro u kalo ti a I he lovin an zom ve maya pakhat chu hul hliap kil khata hian nula pakhat nen an lo dinga he niki katoi hi biak in chunga kala kwa zel theyangem aron tilang langa ke chuan don lom ni ma se info le indi chu oya ni lawania ti in kawa outlet ve a midang chu an lo nui dara an lut ta hama in khom bandon na ya chuan pastor chuan testimony soi turin min nge na tlangwal holam chu kawa hoya
atuk maya chuan California panin ka kalsan mai don chu ani si a ka tim ur mai ka hole huna chuan a then hi chu an thi ani lo vek po in tan ina an lo tang emo ani om si a thu ka han soi chu thi tur hne na thu a soi angin ka soi ani ber mai in sum cheng lovin ka in lei bo hoka dar kar ni lai kanin khom to ba ka minute somli panga lai kan soi vele a ma se tuma an chelo ka soi zo chuan mi tui luang zoi chungin an nun chu pathian hne na hlan turin ka ngen ta a tlangwal som le pathum hi an lo chuak le a mai chama an ron ching thi a Israel kha hello tel sela o tlangwal lo chuak zinga pakhat chu ka thian hlui Hurricane Hector ania pola ka lak lu tumte in malbeya kan inswal tumte le ka sanalian aru ka wanga tha katumti asiat tuma atlan siat te kha ka she chuak waya tuna hurricane ange chu mai chama aching thimek chu ani si a in khom ban chuan hurricane anen chuan Fort Greene kan hoduna mau pola anral rel thiam ania mau pol azom theina na aman ruwa ber kani awangin achunga mo ka phurlian hle in ka sia a chen na mun kan zota in rama ka cheng atia engti je ai chung te ne na la om lo nge ini a ti in ka zota min the chhuwa ka lom min za puyani chu ila shirenga nga St Nicholas Arena a khan nangle Israel ate zinga kal chhuak ve kha kani a kar inge mozat nuwa chuan biak inaron in khom ve turin ka chung te chu ka soma an lo piang thar ta a ko shana chuan kanin mang ta thewa ke chu thalai zinga ka thoka nangle Israel ate angbokin pol ka chhuasana ma se ko shan chu alo khirlu tuka thalai ho ta na ti khom neite ka du a ma se an lo ti lo na samai si a atopa chon ka nwal zo le ta a ka chhuasan le ta ni ati a thon thu pa ngai bokani te chuan kemin thlem ang bokin mau ho chuan an pola kirle mai turin an lo thlema Christian te chu mi phun chiar milak tlak lo hole minu an nia an pol chau chu nun hlimna tak om chhun chu ani an lo ti vela an pola kirle turin be pui an thlak ani ber mai voi tam man atok zuya anule pa te chuan thu tha shilan han tum sate china ania lo lul ve tlat to sia atopa an thin rim tong khongin an thuwa zom don lo chuan a chhuwa mai a tul tur thu an shelta a anin chhuwa chu athlanga ti chuan in rama a cheng ta hi alo ni a achang chuan karila tram hle china ma se kan putara thil dil ai chuan ril tram tuar po chu ka du zok dai a khir te mayania in khom le Bible chiar chang hi awara chutiang chu kaloni thin nge maya ma se tuna chuan ka omna dik taka kalo kir le ta a mau ho hne na hian atia a chen na in chu kan thleng ta a tuk ver te chu bel phui vek ania akum chaklama thing phel kil pakhat latha alon liam theina thu min shila chhuata amumaya hurricane engtia lo chuak thlave mai nge ini zan in khan ti in somna a chan chungchang chu kan zota ani chuan niki kalo chhuwa ve chan chu chungrila that ka du wangani pathian kong zo hi ka du ani ma se lung oina tak ka mu thei silo alam kan hoya kan kirle apiang hian akhir zual sau zel boxi pola lo kirle la ka ti hle thin niki heta omla chu Krista hne na hian ka kirle theima na ati kau kawa kongkova kan thuduna jinglam borwa ka chuan kan ti zela in chhong sana chuan darli a khong rita bulbula hurricane pathian tharawin he thu hi in hena soiturin min shil ni in ka sia sana in darli a khong ri zo chia a atlaita ma se ala tlai lu tuk love swal I intia ma se pathian in angai da mangche tuna hian iswan hena chuan local mai ta che kati a hector chu ain dom kun nga ya a chapta zoi maya ma se alu athinga ka theingang lo ka du khop maya ma se ka ti chuan naktuka kan pola ka kirle ngal mai don si ka ti theilo ani ka theingang lo ani atia ke chuan hector tuna hian Christian nen iron pan lo chuan kungkhat po idam to mi alawang nakum tunang huna chuan I thi to emang an that nge yang che ka ti ve thunga chung chu keima a chuak ni haulo ka soi chuak zung mai ani hector chuan alu athing maya niki ani le ani te pawani yang chu engtia ka ti theini heklo le atia Lafayette Avenue kongkova kan thu ni a ka tong tai sak thei chengem ti in ka zota
ani chuan dar chin ak chungin niki asot chuang lawang ka hretlatani ati tatlat maya kadinga alua kut ngatin ka tong taya athin lung sak tak mai chu rontinem turin pathian hena ka ngena Krista hena alo kir thainan kadila ka tong tai zo chuan ka chibaya hurricane kalau kir le hun chuan ron mu che ka ve sei ma se Krista hena ilo kir le lo chuan ka mu le to lo che ka ring tlatani ka ti a chonhulam chuan California panin ka chuak ta a chuti lai chuan ka thu soilok chu eng ang takin nge a thlen dik don ka she hau lo tuntumatan chuan khami chena khang kan du tok le photanga episode le a chuan bung som le palina Gloria ti thu kan ngai thang